nithar pathian in min hmu tir le ta a kan pathian hena lom thuam sela tukina hian nithara pathian pâwl ho na hun han mang ho le ila chanchin thama thai ziak bunga chang somli pathuma changin hmelmâ hmangaih tur ti thu ilo ngai thlang u iveng te hmangaih la I hmelmâ te horo anti ti in hreto keiro chuan ka hrila cheu in hmelmâ te chu hmangaih ula ati du da tu cheu chu tong trai sakro u in pa vanami fa te in ni theinan ani chuan misual te le mi tha te chunga chuan ani chhuah tir thina mi fel te le mi fel lo te chunga po ruwa asur tir thina ni in hmangai tu te chau in hmangai hian lom man enge in hmuang chia khon tu te po in chu tiangin anti ve lom ni tin in u nau te chau chi ba in buk hian enge in ti hnem chuan bik zentel te po in chu tiangin anti ve lom ni chuti chuan in pa vanami a thafam kim mangin in thafam kim turani tukina hian hmelmâ te hmangaih tur ti thu kan lali suwa zirtir na kan zir ho anga lali suan tlang chunga thu soi zinga hian helai thu hi thu cha lar ber le sang ber ti in an soi thina tin hmangaih na thu hi Christian te a chuan thu poimo ber te po ti ngamanga Christian te chin chia na poimo ber an symbol langsar ber chu hmangaih na hi ani ti in na soi theia thuthung hluya khan iveng te hmangaih ro ti zirtir na andonga Leviticus bungsom pakwa chang som pariata te khan kan hmuwa iveng te anti hian an hnampui Israel te kokin juda ho te hian an ngai thina tin veng te hmangaih hilali su apon ngai hlu em ema marka bungsom pani a khan kan hmuwa thupek ro pui berdot tu chu mani in hmangaih anga veng te hmangaih khani ti in lali suan min hrila tin hetianga juda ho te hian veng te hmangaih anin zirti rual hian Bible ziaka chana omchia lo na a I hmelmâ te horo ti hi an in zirtir tel ve thin ni in a hriata chuti kara chuan lali suwa chuan dan thar aron peta a veng te an ni wang te chipui te an ni wang te min hmangaih tu te kan chunga tha te an ni wang chau ni lovin kan chunga thil chhia du tu te po kan chiat na du tu te po hmelmâ te po hmangaih na top chin nei lova hmangaih turin lali suwa chuan min ron zirtir ta ani chang somli palia hian in hmelmâ te chu hmangaih ula ati du da tu cheu chu tong trai sakro uti kan hmuwa hei hi Bible ziak danga chuan a thu hi hei aya chip chiar zawk hian a om nual maya King James version kan ti te Young's literal translation ti anga te po hian hmelmâ hmangaih ti mai ba ka hian an chelo tu cheu chu mal som ula hotu cheu tan thil tha ti ula tina tu le ti du da tu cheu tan tong tina tu le ti du da tu cheu chu tong trai sakro u ti te tel bokani hei hi aro pui hle maya chunga chon kan hmu chu hmelmâ hmangaih an chelo tu mal som sak hotu tan thil thati tina tu le ti du da tu tong trai sak chu apoimo em mai ani hmangaih mal som sak thil thati sak tong trai sak khami pali kha hmelmâ te chunga kan lan tir thei ani phot chuan hmangaih na ro pui tak mai kha kan nei ani kan lan chhuah tir ani ti na kha ani dona heng lo liama in hmangaih na dan hi lan chhuah tir dan hi om chuang lo ani ti kan hria ta poimo ome tin helaya hmangaih han ti lai tak tong kampo hi ti hian an soi zui lokila hei Greek ho chuan hmangaih na hian then thluah ti kan soi thina mizo tong chuan hmangaih na ni top maya Greek tonga chuan storge an tia chung ko in hmangaih na te tin eros an tia nula le tlangwal in eat na lam hoia in hmangaih na te tin phileo ti te tia omboka chu in du sakton thian tha in thak lel na le in ngai nat na in hmangaih na ti ang ten an soi fia tin agape oma chu eng ma ina dal thei lo hmangaih na kan chunga du chetak te po ni sela hmangaih tlat na khatiang angkha agape ti hiania lali suan an khen be laia ama kheng bet tu te ta na thil chhia du lawa kapa anni hingai dam ro an thil ti hian shelawani tia hmangaih taka pathian ngai dam na ala dil sak trok na angkha ama ti hlum mek tu ama ti chemek tu te ta na hmangaih na ala lan ti rangkha agape chu ania engmai na dal theilo hmangaih na kan chunga du chetak po ni se hmangaih tlat na
chu agape chu ania chu agape tak chu helaya in hmelmâ te chu hmangaih ula tia hmangaih tia hian man anita ani chu wan chuan lali suami te ti tur kan dang lambik na tur chu kan hmelmâ te po kan chunga min du chetak tu min hotu te po hmangaih kat chu kan ti tur lali suan min zirtir chu ani agape lan zel chu kan ti tur ani ti hi tu kina hian shetharila tin Christian te kan dang lam na bik tur po he hmangaih na hian ni shim maya vairam lama kan thian pastor pakhat mina athil tona soi hi karil ru khoi khop maya hindu pa pakhat nen an ti na chu hindu pa chuan ka farnu te pon Christian an nei pasala ka fanu te po hi Christian te nan nei ka phal a chan chu Christian te chon hmangaih na an nei na sabi kani ati mia maya ni angai nom khop maya Christian te chu hmangaih na kha kan chin chia na an lo mubik le ani ti a hriata amoi em maya ni tin chang somli panga hian in pa vanami fa te in ni theinan ti kan hmuwa hei hi hmelmâ te kan hmangaih chuan kan pa vanami fa ni na kan hlo chuak don ani tiang zong in angai thei maya hetia han en hian chu ko thei tho rualin chumi pi alama chuan Pathian fa te in ni an hriat nan ti hi silfia tu tena an silfia fodan an soifia fodan ania amplified bible chuan to show that you are the children of the Father in heaven atia to show that tini kha chuan lantir turin Pathian in pa vanami fa te ani ti lantir nan ti na ang khania tin contemporary English version khan you will be acting like your Father in heaven tiania in pa vanami chet danangin in chet in cheyang ti kha ako tum ani boka chu van chuan helai thu hi kan pa vanami fa te kan ni awanga kan ti tur kan hlen chuan na turang zonga kan ngai te po apoimo ome tin kan Pathian chuan clear bik nei hau lovin that na lan tir vek maya gan muwa misual tele mi tha te chunga ni chhuwa tira ru asur tir thin ti te po kan muwa chutiang chu kan Pathian ina clear dan ania chumi fa te chu in ni ti an hriat theinan chu mi Pathian chu in chhun ani in pa vanami chu in chhun ani ti an hriat theina turin in hmelmâ te po in hmangaih tur ani ti kha helaya min zirtir na hi ania tina toblama hian thukhir deuh ni anga lang hi kan hmuwa in pa vanami thafam kim mangin in thafam kim turani ti kan hmuwa thafam kim ni so harro pui mai sia kan ria helaya fam kim ti hi Greek tong in teleios ti ania chumi omzia chu pum complete hanti na te tin ni tur ang ni zo ti sapui tling than kin ti te man ruwa ani turang taka man thei siam chan ang taka man thei aya tha thei lo ti na ni lo ma se enge ni a tha thei ang beran ni chuak thei to than kin pui tling pum hlum khatiang kan soina ang kha lo ni ta chu van chuan helaya fam kim han ti po hian chiat na reng anei to lo sual na reng anei to lo ti lam ngot ai chuan a tha theiang bera man ruwa a tha theiang bera Pathian man ruwa a man thei ani ti na ang kha ne ani yang ti te po tu kina hian ring bok ta ila a tha ome ti chuan juda te hi nam feeling lana mai nationalism chuan nung tak mai har tak mai an ni ti kan ria nam ram rian kham na sa nam dang te chu Pathian nam thlan an ni ve lovin an ria an ni anin da sang bi ka nam dang an ngai nep deuh thina khatiang ang kha lali suana du lawa chu van chuan in u nau te in veng te in hmangai tu te chau ni lovin in hmelmâ te po hmangai ro uti in aron zirtir ta ania chumilai takachu keini po in mizo te po hian kan mamo tak ni na hria ta he mizo te po hi namdang tenen kan rama ti hian kan in chen pola chuti lai kara chuan namdang hmangai dan chungchanga te po hian tuna hian chuan kan in hmumo talek lek ni in a hria ta Christian kan ni na angin namdang te kan hmangaya tuikuk te chakma te lekha kan zirtira chanchin tha kan hrila an lo fing ta ta chuan min do le tua an lo tang ta dona chutiang ang huna chuan Christian missionary te kan dema enga nge lekhain zirtir enga nge chanchin tha in hril ti ang zong in thiam lo kan in chantir chho ta lek mai hi ngai tu angai em mai ani Christian kan ni na angin kan ti tur dik tak kan hlena politics line te
zirna laina te ramle namadin chuana tur kong danga hian kan ti tur dik tak hi len ve ila ti chuan that deuin kan thang tlang mai tur hi ni na hriata amaro chu kong danga hian kan ti tur len na konga kan tuan fum deuh ni in a hriata chu chuan min ron namdang ten min tlan khal tir ta lek maya chuta chuan namdang fin na kha kan mumo ta Christian te wang missionary te wang koshan ho wang tin kan in dem ta lek mai hi a fu lo hle maya ramle nam hum hal hi namdang te huat ani lowa midang te huat wanga ramle nam hi him the yani lo ti hi kan hria ta poimo a Christian te chuan kan man ro siam ber chu mangai na hi ani ti hi kan hriat zok a tha a chuwan chuan chakma te tuikuk te po kan lama chang thei tur khopa mangai na lan tir hi kan ti tur ni zok om takania huat in zir tir that mai hi a fu lo hle mai la li suwa zir tir na ni lawa kan huwa e ramle nam hum hal nan he ngawin nok kan ti e ti thin mai la mi pakhat po kan vat da thadu mang si lawa kan Christian na enga changin chakma pakhate mo tuikuk pakhate mo vati hlum po kha kan ngam chuang box si lawa chuwan chuan mangai na ral thuam hi lek thiam zo kilang chuan kan Hmelmâ te po kan lam changa kan siam thei mai tur hi ania Benjamin Franklin khan I Hmelmâ te mangai ro I dik lo na I chak lo na shil tu chen ni sia atia adik khopani tran kan lak ngai na lai zone min fin chua tu min ti beng var tu an ni ti zong te hian thlir thiam lo zokila ta chuan helai zona hian tran kan la ka ngai ani hi an ni namdang hian min san khal don e ti ang zonga in au harnat man ruatan mang thiam zokila chu tha zok tur ani ya chuwan chuan Hmelmâ ena namdang te en mai lova mangai na ne na kan ramta na mi changkai ni tura siam chua zok hi kan tum tur ni om takani chu Christian kan ni na anga kan ti tur ni zok om takani ti hi tukina po hian she tharila tin boi thak deuh chu Hmelmâ enin kan en viawa kanan ho viau thina Pathian Hmelmâ ten lo ni ve thin lo lai tak mai hi boi thak lai ni thina kenin huwa in anral na tur te du viau thin mai la Pathian in khalam khalo du ve miau si lo chuan kan ha thlon mai hi lo ni ve thin bokani chuwan chuan tukina hian Hmelmâ te hmangaya kan Hmelmâ te kha kan hmangai na hmanga kan lam tanga siam lo zoka annun va khul le theina tur zoka Hmelmâ te kan hmangai hi apoimo ani ti hi sia ila purokungan namdang musit mai lovin thia nei siamang u chutin kan ming than moina chuan khuwa vela deng chua kang tia hla lo phu te kha alo rau zia le lali swa zirtir na lo ni zia tukina po hena chiang thar le in a sia tani chuwan chuan tunhuna hian Hmelmâ te hotu ni lovin mangai tu kan chunga du chetak tu po ni se mangai tu ni hilali suan min zirtir ani ti shethar le ila mithiang lim Augustine khan mangai na omna pia nga Pathian om mangai na nei zela Pathian chui muzel mayang atia chuwan chuan ke ni po mangai na nei tu a changzelila ti chuan kan ne na Pathian om hi kan muzel mai don ani Pathian in thu kan zatan malmin som sakro se amen ni man nuam vek ule